Zing dar thoma ta thau hian o. Sorry, cái tiền bài chứ em. Mới là về, buổi thấy nó sẽ cái này. Ru mol ka zonga in la nei em. Nang ma tan chang e. Ni ta se nge dang lam na. Nó bơ room sẽ hiểu cái này đó. Buổi đi. Wai no me ro se. Complimentary breakfast nen textile hian sang thum zani som nga panga ne. Room number 403, 4th floor a. Khi lại khian elevator room o. Kanin siya to chin. Tuna hian zindali ani a helai hmuna hian chuak thana wangni ti an sin khom mek ani santin chekyang turin police samping na bia kan lo tum don ni tianga in soi sangan sai chun hotel lam po hi an pin he lom reu ya kapu hei hun inkar nei te a rang pahnih chhar ani a chandu nan la ni zuya rin hlel emo zui lai te in nei em kan nau ten thei to kan chua kan man chuak nge yang han zui bik te in nei em kapu ni pui te hriat tura kan du chen chu rem chang ma sabera media kan ma chunan kan bo rap ton hi ara thla hle meya tun ni thum chungin in than na pahnih ngot mei chu po chandun tha an ni a apoi ngot mei police lam hian han din hol emo han zui mei turan la shelo ni in alanga nizan lam hotel ke hna po na CCTV ti chat lok dik ni in enge thlinga tu ti nge ti ashat har don he ni in alanga police ten takzo ka ma an lak na ni pu te pu in ding kan lau chit ve cheu a chu lo me Tuna hian zindali ani a helai hmuna hian chuak thana wangni ti an sin khom mek ani santin chekyang turin police samping na bia kan lo tum don ani kapu hei hun inkar nei te a rang pahnih chhar ani a chandu nan la ni zuya rin hlel emo zui lai te in nei em kan nau ten thei to kan chua kan man chuak nge yang han zui bik te in nei em kapu ni pui te hriat tura kan du chen chu rem chang ma sabera media kan ma chunan
thì thèn mua phải xã trong vài ngày lâu nha CCTV hi có phải khát tịt xe này lại nè mình riêng top rồi anh ấy chọn cái rừng chơi nó giống như vậy là cái khu đồng phải xã chơi hiền lâu bói được tung tu su November ni som ni pathum sang ni pakhata tua thana le no pang khwai khem shim na in pe thelo te shim na ka pila hi lo en lian ve mai mai ang che lo lo sham se ka dunya le November ni som ni pathum sang ni pakhata thil fe chu chu le i thi le i dang mi ka ani